pasal tha thlan rok pa bungsom ni panina ziak tu Jacob tual lot an pia deuh lok chu chuan vora te omna hmun chu ani to a an ni po sai ngura kianga hun an hmang tam to a thom om le zau zau thim kha lo hre ve in an lo in ring pan pan to hle mai sai ngura chuan vora hoi vau chu a chuk thira lungte chu char lokin azuk vom zau zau chuan vora po a hoi tang sha to nima sela an farnu chin bi tur an lani awangin sai ngura chu a in lan ta thuaya an thian te po chuan lo mu ve thuain chin an in sil fia le nuwa ero chulai mun po chu an chu san le ta nga lani kolbem kholu chu an hu phur ve hle mai tin an soi manga zantir maya chuak an ni to a an thleng thui hle to inarin om sai ngura te po chu mun rem chang an mu vele rei vak lo ching sek turin an tluzal ta hloma sai ngura chu a har zok mai an kiang hnaya thom rile sut thin chu a hrele thin chuta ero tho chuang ngalin a thian te chu a hriu hloma khua ala var fel lo deu kolaron eng lek to bu kan zar lova rem deuh lai mu kha an ni maya mel malam tan chuan an lang chiang na sa to mai si sai ngura chuan thom ngai thak wangin hual be an ni to ti a hre thei chuta le rang takin an thlang lama chuan a tol thla kham sang thatak oma chuan a tol hreta thing zung eng ilo rin chanin khama chuan a in vuan tang hi ani ber mai re ani lo a thian te in sa seng tur chu mel malam chuan a ron nang ching thuain silaya an ron tin chil ta ka chuan tuma an chengam to lo sai ka pa chuan vora chong lian ate chu ram hrui chuan an ron phuar ngawa rang chuan a ero a omna chin hriat ani lo sai ngura chuan kham ko tlang atangin amel trok ka an ron mulo hlau thung khatia zan lama an in bei buai lai khan an mel malam an tlan chiani kha thui moi to kan tlan chian nuwa an lal fa pa non china te sairam chuak hlo cham ron kir le te buk zar na mun an va chuang nol hi lo ni sairam chuana khan pasal tha zong deuh tho an chuak vekani kha tuna po chin an hriat nuwa eizo san hlau om farhana man mo in an ron chuak ngal kha ni sai ngura te ero mel malam an ron lan mai an ring to lo kha ni a an farnu chin bi tuma avar triana chuale tum khan ni nima sela van nei na hian adu sak bi kreng thailo sai ngura te hian an silai thu ruk an lala chuak lova an thu ruk na nga ya ala omani non china chuan anau that tu te chu adim lo kher mai khon bol te zong an that vek ti po an hreto chung an mi man te chu eng tiang chin nge hrem na apek don ti le a ngai sak dan turmol mai chu angai tu ame kani tlangwal som chuang tur an ni a sai ngura le rang chuana tan chet lak na chi ani to lo sai ngura po avon chan ber thing zung chu anget lutuk to lo ama alo rit ve kher boknen atol hret to chung poi tlangwal te la chu an la man mo der silo kho chung an lu pui ma nge ya chan chu an la ngai don ti po sai ngura chuan chiang takin a hre thei non chi na chuan khaile heng misual ho hi kho chung lam pan pui phot mai ngu an thil ti ra seng turin khua alat lai hleinem mishing na ator thei zong an thi ma in an tur kim ban vet turani tu te nge kan ni ti le tu poi nge an soi ti hi mi zong in an hrevet turani ang tu na ero tu ma in lo ti na ri lo wang cheu a hun ma in an lo thi hlau da ange ti in ma a ruai zuya tlangwal te po chuan an zui ve ngal bok lon chi na chuan anaw te hnena kan tlangwal zan lama nun chan ta te kha
then khat kha nan ruang lo hlo mang cheu atia tlangwal som nga chuang or tur te po in tender le ta hlomin somni tha zet tur chuan an thian te ruang chu an buai puya an mel ma te ber an phuar hlom towa engzan nge an ni ti lam an lo ngai thai ro apoi mai thei sai ngura po chung poi tlangwal te liam nuwa chuan tol chuak vele to in thing zung ain ham tan na po chuan alo pe lo san lek lek to hi lo ni sai ngura chuak chiat in an pia deuh thingkunga tangin sang chuan a chu aron zuang thave thua ya sai ngura omna kianga thlenin engtin nge niang kho chungan lu pui ma nge in kan chan chuangai don ani aron ti bora sai ngura thung chu ain ngai tua buai ang reng hle mai zulai muna chuan an han thu ren rona reimoi tok an ngoi dun wang nu in sai ngura chuan mual hi hel tumila a thei chuan kho chung an lu ma nge in kan lo chang le turani an man mo vut vutin karing lo tin kan thian te po kha minamai an ni bik lova kan chet hun changin an khot lai lui ve deuh chuan coloring tite kan chak tlang khi kan lon su angai asang san lo masela a thang lam khi kham cheve takani a kan oi thak thei chuan kan le khal thei mai thei tiro kan man mo ngai kan silai la ma sai la kan chuang ngal don nia atia chuta an silai po chu la ngalin an kal ta ngalani tlang chi po chu an chuang kai thui mai renga an pia dewa poi tlangwal som ni rual vel po chu an mu thei to sai ngura chuan uluk takin a thlir thlawang wanga chuta nui sukin kula anin sem darani ngat mai an thian te ruang buai puin an toi khomuang deuh don ani khu hote man moang ti pain ram hrui a ken chu a kianga thingkunga chuan a sui mola a wei thla zui mai bok sai ngura leia thlen nuwa sang chuan a churon wei thla vele in an pahnia a ruala wei thla kha arem chia lova shui khan adol lo pal thei ve tho ti an hriat awangin an wei thla rual lovani kalzelin an chak dun par hle mai munom takhian ni thing tuluang lo let reng te chu zuan ka hlen zakin shui zam nok te chu an pal chat mok boka nitlang san nuwa ero an thlang dewa poi tlangwal som thum rual zet tur sai kapa chonglian ale chuan vora te nung khir chunga phuar hlom an tlo le zot thin te chu an zuk mu thei ta chuta ero a ma ai ma chak zokin mual chuan hela hling zum satlia then khat te chu an rap tliek mok bok thui moi tok an kal le nuwa ero rem chang zongin an hoi kual vela an silai a chu en fel le zungin sai ngura chuan an ho tu pa ber kha ka masak ber tur pani kan ka hlum nuwa ero an tlan dar nge don nung lama bak tlan siat na an nei don lo tu ma helai kha ma hian an zuang thlangam lo tura nga yang ti in an lo chan khalta zoka non sin po in maron hruai zelin sai ka pate ho chu an dim lo kher mai kalpa du tho farhana lo piai nok tok po an kat nuk mai an vai chun som thum bor vel an lani tho thova silai fung ni chi an keng chuak nima sela poi tlangwal fei an chu sak pani ve vele mau zum an siam chop te kha an la hum ve rana tin poi lam tlangwal hian silai fung nga zet an hum ve bok nima sela tu mai in silai mu an thun lo sai ngura po chuan a silai chu thing tuluang chunga chuan a chuang uluk to kher mai sang chuan a mit meng po azim san towa an bana wangwat lo bet po chu ngai sak man an ni to lo chuta le non china maron hruai chu sai ngura chuan a lo ka phlom topin anunga silai keng po chu sang chuan a chuan a ka phlom ve top bok chuta ero nung lama chuan be seilok ang nge in an tlan dar ta tu main sai ka pate an ngai sak to lo chuti rualin an tlan hlata hau lo chan mun lo siam ngalin silai aron puak ve ta tlat mai sai ngura te in pen na thing tuluang po chu a khem loka
chuta ero tolson angai ti hre min saingura chuan sang chuan kan veila ma son tol chho hret teang heta kan omreng chuan min ron hual le theitlat atia sai ka pale chuan vora chonglian ate chu silai mu don hlau ti hriat takin an chak oi panga chuan theile theilovin an bet hloma saingura le sang chuan apo tolson zau zavin mel malama hian pasal tha an la om ngei ti po achiang an silai me puada na tang chuan an ron nai zelani ti po achiang hle ome saingura le sang chuan a chuan an silai chu an sole masate te a mel malam po an thom a ngai so to hle saingura te ro tolson zau zavin silai engma an met puak ri lo mel malam thung chuan an ron met puak le zau thung an silai me puada na saingura te an tolson to ani ti an ron hrelo ani che kang chu an birung na masa thing tuluang le a che vel chu an ron kap khusut suta saingura te ero mual chaklama tol chho zelin mel ma ho po chiang takin an mu theita a hu hovin an lo om to bik lova thing phe na chuan an lo om ani saingura chuan a fei chu la chuakin an nai berle fal deuh ber chu in siam rem masa in a han kho dok zoka chu tlangwal hrop bora tak chuan thingkil chai khopin aburwa mai midang te chuan an ron mu hau lo chuta chuk thlale hretin rang chuan a po a fei chu lek chuak vele in an pia dewa an omna hlui lam lo thlir dau tu chu a han kho vele a chu pa po chu ka po chon man lovin a hrop bora fei lo lu na chu a thi pui ve ngal nai thazelin an fei po chu an phoi le a mel ma hoero chulai muna chuan tu ma mu tur an lo om to lo an omna hlui lam panin an lo tol khom me khialo ni saingura chuan thom dim takina pan nai le ngala silai kengin a malam tin ko chunga ave pheidan dan lai chu nunglama tanga zuan thutin alubur ke ri chu duai na ring tatlat mai pasal tha ni ngei tur pakhat churon le hoi thuain mu ero nei mai lo thom kha a rengei sia a hoi kul de vau chutia a hoi vau lai chuan sang chuan a muzuk fei chu aron thlok chuak vele chu pasal thatin nuna tak chuan tlumlu throin mauzum aron thlok chuak le ngal feilu na sir dewa bok chuan aron tlum le thoya chu ero mi hring pa ngai tan dam chuan a chi anilo a thoko koka muzuk fei chuan kibar anei miu mai sia po chu mai thei anilo saingura chuan nai phele thuain chu pasal thanun na po chu alak sakta ani khatia poi tlangwal luru avua ke sakrual khan leya bok phe ngalin nima buk thakher ema poi pasal tha khan aron mu man lo chi ani rang chuan a po a om mai bik lo apia de watlangwal pakhat chu fei chuan a khole a asila yero lo theilova chia man atumani mel midangero ven thon ngai an om talem lo chulai mun chu an lo tlan san thui dewani mana khatia nunglam pana an tlan let le khan an pasal tha pakhat khan mun rem chang dewa tanga hual le turin a hril hloma tin tlangwal panga vel an nunglama an thian te chin hril turin atir lem ngal khani saingura chu a hoi kual zaka midang mo nei to lo chuta sai ka pale chuan vora sang chuan ate chu an phel zui mol bo saingura chuan elai mun hi kan chu san thuai ngai mel malam hi an kim lo ria vin ka ria midang an nunga mi te an va po ngei po in arinom ti na hoi kual vela chuta mual chaklama chole in an silai then khat da thatna lam bok chu an pan le ta ani kong mu mal zo an nilova tlangwal thalai ngang an ni hlau zo ka eng tin emo an kal thei ve zel thung nu thu buai manani lo chuta an kal zela an silai thuruk na mun po chu an thleng le thei ta hlau mai chuta ero man mo taka in siam ngal zungin
sang chuan na tan po lungleng taka van lam thlir hun ani lo man mo takin an suak nga la ni non chi na kha la thilo adar nuai dewa saimura khan alo kap fu helo ni ma selani kho helovin aom thung thi sena hlo nem ma tran puitu amu thuai ani lo zongin thi sen hlo na sat wang chau po in athi thei ve tho mai ma sela pasal thale mi bik te hi chu minaran ai da hian an nu ka feya an torpo achel le thin reng ani po athi hun ruat alani lo nge ni don ni an hnung lama ruang ron zon tu te po chuan an ron mu thuaya thinrim hle ma sela ti thei dang an nei san lo an lalfa pa le an pasal tha ni bok chu boy som zungin kholam pan chuan an suak le ngal bok an mel machina ro hun local zel tura hlam chia an tum lo chiang hle ang le saingura te hian an chi pa saman ziala poi tong hliran mangbok lusayan ni ti reng an mel malam hian an shelo shima hei hian enge ngonga nei don ti tu mai nan shelo sai reng pui chan chin tar lang le don teang loi le ri khan ama aya du sang na dong fo tu kha angai theilo hle a ngai tu na thalo pui nei chun zom zelin laltin triala po hian atirin anu pui thu soi hi mena athang mai zela ni ma sela khumlai zola loi le ri hian apasal hi athlem thiam kher bok ne hun local zela angai dan athak setani loi le ri hian saingura te valan nu khan zanria ma taka saireng pui chu an bar tira chuta alo biak fel hlom to tlangwal then khat chuan saireng pui chu apasal tur anti zatin manga te khua kolbem an pan pui ta top mai ani saireng pui la mei chia ngang ti taka ti thei nei si lo ril runa tak chungin chung tlangwal te chu azui ve mai khani saireng pui hian zatin manga hi a mel chiang takin a helova zatin manga thung hi chuan chiang takin a ve thung zatin manga hian voi khat chu laltin triala ina aleng luta saireng pui hian aen po alo endu lo shimani loi le ri khan tlangwal te hna saireng pui chu hun rem chang an mu huna pong sual turin a hrila chumi hnuwa mual pho takin zatin manga hna hlan turin a hril lok ani tlangwal te ro chuan hun rem chang an mu mai theilo ram nuaya an teya an thil ti tur chu an hu phur ve tho mai saireng pui hi kan soi tak ang khan nula pa ngai chia po alani lova apum ruwa chulian ma sela aril ru nau pang tak mai chuan chung tlangwal te chu an he zok tlat beka tlangwal te po an in then phok mai lelam chuan saireng pui chu himdam taka kolbem thlen pui an dua then khat ve thung chuan an hun tha chu bo pelan tum lo chiang hle thung kolbem khua po du ngat sela an lut thei dai toa ni ma sela an ril ru ala thu mun lo awangin ram nuaya an la omani kolbem ram chunga chuan an om to ngei maya chuti rualin an la man mo lo kher mai tlangwal pakhat chuan he nula hi lalfanu anga en thinani a narum thok ngai lo ti taka avun te hi anal em maya kei kan hun tha hi bo pel ka du lovani tun ang hun tha hi kan dam chung po hian kan hule kherang em ti hi in zot ve te u ti in a thian te chu amel kual rala pakhat po chuan adu lo kha chu ti hian kholam panin kir le mai ulati nia ke ni helaya lo in nial chiam po kha thil dik berani lo lal nu thu mu kan ni a aru ka thil ti tur po kan ni hleine mo ti in a thian te min tum tak chuan thu a han hril kual vela tlangwal pakhatero ding chuak vele in saireng pui hilu seinu la ni ma sela mei chefel takle nui du takani thin heti maya anun khuwa ti chiat sakhi ke karil rem zong ani velo nie lal nu thu mu chu kan ni na me umai ma sela thil dik lovani ti shereng chungin ke chuan ka ti ve thei lovani
farnu ka nei ve a achunga thleng tura ka han suang tu chin ringot poin ke chuan in thil tuma hian kut kasil ni ro se kalam tang du ero ka kir le mai do na min ron zui mai don nia atia achian thabik ni om tak tak pathum te chuan zui ve mai in an pali chuan an kirta ani paruk te ro nui khivur vur chungin saireng pui chu an thlir dau dawa chu zan lo thleng tur po chu an ngak lel tlang hle ti po an khosa ji atang chuan a chiar the ani heti mek lai hian zatin manga hi ama chavin ramwa ka ruwa alatla fi bok nen ramlama mitam jok an chu ngam meu lo hetiang ni khuwa hi chuan sapuyan in lar du hle a pasal thale mi huai sen bik ta ti lo hi chu lo lama an bur chot lo vek po in luma an om deuh chot thina ni zana ni a zatin manga po saka mai tur a mu lo awang chuan a thin rim tung to mai pugrem chang la ya chuan mei chemin a mei chem kianga chuan a thungoi renga chuti tak mai saka tur a han hai cham ta mai chu makati rualin lo cham ni te po om ve tura angai thowa nima sela lo cham chan chang ta chu a in so tho mai a thin rim chuan a silai chu la lokin amule zena thun mola a so zui bok chuta mai chuan khonge an riana huna kalu chil to mayang ti in saka tur zong chuan a chuak le ta a thui moi tok akal nuwa po eng tho ma hriat tur a om lo zan riak sawa tak ngel po atong lo mai chu makati hle to zok nima sela chutia a hoi vau lai chuan a om na chak lama mei chemang ang au thom chu a hreta chuta enge thleng ti hriat tumin a han ve chowa thom po adim hle mai a hnai zel ta ka ero a ma maya mi pa pani in mei che pakhat an lo chai ron lai chu azuk mu thei chuta chu mei chia chu chiang zokin a mu thei ta a thin rim sa to te reng nen ti thin rim bel hi angai to lo hrim asilai chuan pakhat zok malpui chu aka saka chuta achem pui phor chu ngalin tlangwal pakhat ron ding chia chu adar phenga asa sak le a chuta anung lama tang chuan tlangwal pali an ron tlan phei ve le a zatin manga chu lo kun hniam zavin ama ami chu atlo thal topa chuta pakhat chem ron vai chua chu sirlama lo tol rem thuain chu pa po chu asat erle zoka atira atlan pelpa kha naile thutin chu pa beka chuan achem burwa khopina sata asat na kher bok nen achem po chu tlangwal beka chuan ala in thiat vu mai atlo thal top pa po kha naile ngalin abo chil thuaya chuta bo betlein a hroka chuan a han rek vaka athok top thleng are ta ka chuan akal san vele tamai bok saireng pui sual tum tu te ro pan nai le in amit menga sen suak veke moti tur hi ani to a aka liam pa kha nai thutin asira chem lo let reng chu ala loka aban le lam chu la lokin aban re katanga zum khat lek leka asat bung zela adar bul thleng chutiang anga ati tak nuwa ero saireng pui churon in ro thu in du tok ro ka hlawania aron tia chuta ero pasal thanun rong ming thang a mel ma te chunganun rong em mai nia an soi ami be tereng reng olsam taka that lova rong taka soi sakma sakhi nia an soi nge mai zatin manga chu mei chone tak pakhat wangin ati lai mek chu achol tata saireng pui chu vathlek zavin I thaim an sual man chem ti pain chu tlangwal a soi sak mek chu akal sana saireng pui ero apuan an phel sak vek to chu lo la le in rem lo chuan alo in khu tro ka eng ma soi thei mai lo zatin manga chuan katina don leinem se min hra thiam la mei che chunga khatia che tho thin ta hi chuan nuam sataka dam reng hi an phu lo ti in achila chak phara chuta tlangwal pakhat
sai lo pong sual tum tu asa lum du chia lo kha nai le thutin ami patna chu a hle saka chuta ero sai reng pui chuan du to khram ro idu le ka om lo hunai ti don nia aron tia zatin manga po in beng dai thuin sai reng pui chu a nai dewa sai reng pui ero hlau ti hriat takin alo tol som thung zatin manga chuan nula min hlau su ka ti kha ka hoison lanin lo in siam thata che helai zong aral muang lo e mai tiro in pe huna khulai dewa khuan pu ka oma chulai mun chu kan pan mai don nia ti in le lam chu a hoi ta ta ya sai reng pui po apuan tret deuh hrup to chu bi tur dang nei hek lo le abi thamol mola ma sela khang tlangwal te khan an lo po tre sak vet to box si nen amal mum te po chu alang ta lo thei lo a om bor khu adu box si nuai lamero aza om na lang lo tok chuan a khu thei tro ka ama pasal tha po chu zui mai tur nge ti a hra thiam chi alo tunge ani la a hre box si lo ni ma sela du than tur dang nei hek lo le ain pe nu chuan chulai mun po chu an chua san ta ani sai reng puiero a khor hle mai zatin manga chuan a mei chem rem to lam chu thing tang ro avom khom mang chuan a chem nung thale a sai reng pui po ruat la fuap nuaya khosa alo ni kher bok nen apuan bi la chu a nong chep chupa zatin manga chuan nula kha me kianga khan thu nai ro isampo huani kha heila puan pakhat si akalo kenga hei hi sin mai ta che tina puan ken thelep deuh tak chu la chuakin ape a sai reng pui po chuan lo ban ve main kalome ti zonga soi a hun ton me chu a hra thiam lo hle a hetiang ang tak hian hre omala tuar ngai lo ti te ngai tua chuak zelin ain ngai tua lungpuama atrap tamai chuta ero pasal tharo thap em mai zatin manga tiril afan tarai mai ding chuak luain khang tlangwal te kha phungzo tlangwal te an ni tero khonge an khuwa chopin ka han hal te ang ti paina silai chu ala loka a chempo chu ai pa chuan khung lokin chu atum tamai sai reng pui chuan tu ma tha bel to su ti in zatin manga bana chuan a chel saka me chia te hian pasal tha huai sen hlau nei lo te po hi an lo thunun thei hle zonga lo ni zatin manga po sai reng pui chel na awang chuan in thla dul le thuain me che kianga chuan an thu dun ren rona sai reng pui hian zatin manga hi ala mulo top chu ani bik lova tin kho chunga a thian kom ve ber thin than kuli khan lalfa pa mel thatak ni in asoi thina a mel la muchiang hau lo ma sela a nar tabure ti na lamani lo ni ma sela tuk lui ani na wang khan a hel tamai chauzo kani pasal ta na nei luitir an tum nu khan zatin manga hian voi khat chu sai reng pui hi a ming chuan rim ve to a ni ma sela sai reng pui hian mel khat po in a mel lovani rala tangin voi khat chu amu ve to a ni ma sela a en rei lo kher bok nen a kianga ama chan chuak tu hi zatin manga ani ti re nga hrelovani sai reng pui chu na thlek le zau thin amu nu ang chu na review takna a chiang mai theilo sai reng pui hi mithil chik mi takani ran lova tin ngai zong anga en tuma anei lova mi pa hi ngai zong enin ala en ngai lo shima zatin manga a hremi alo po hi thil makani ran lo zatin manga thung chuan ama chu a hretura angai ngota engma phei chu a soilem lo an ngoi wang nuwa zatin manga chuan zanria poila bar om silo hei tam chuan ilo mai thei sarep tle ma zong kalaneya tuk chuan tur kabol ke pekatia kha han bar mai ta che nak tuk chu ama ina in tum chop mai tura nga yang atia sai reng pui po aril ru than san miau hekle zatin manga tuk chuan tur bol sa zong chu a e fai ta veka
zatin manga po chuan uluk taka sai reng pui chobar lai lo thlir davin adu thu sam zong zong sai reng pui laka chuan akim vekati thei hial ome sai reng pui po apuar tak nu chuan atho aveng huaya lom thu silve molin ama awang chawa nungdam alani zia te po arilve luam bok zatin manga thung chuan khai midang po ni sela kathil ti ngai tho kha katiang mei che chunga che tho thin mi pat luka huat ka nei lo alo ti ve thung anin biak tak zawa pasal thatluak fim zatin manga chuan ama chu sai reng pui chuan a hrelo shimani ti a hrathiam mai chuta zatin manga chuan nula i ming min hril thei chuan a valom om ton ve hetia in mol biak reng te chu amoi lo ve kuanu dan kal tlatania a hantia sai reng pui chuan ani mo kuanu dan kal mo tin zatin manga chu a thlek deuh he ho a zatin manga la chuan a fiam thu chu a oi tak takani ti a hriatin a chhai kual chak deuh tatlat ni e dan kal tlatani min hril thuai ani lo zongin mal som na idong thei ngai lovang atilea chuta sai reng pui chuan sai reng pui kani e idu chuan sai min ti theya ka thian te ho chuan reng pui min ti thin atia zatin manga thung chuan ani tak chu sai i mel tha hle mai ti in chiang takin sai reng pui mi ta tak chuan amela sai reng pui zak chu akun deuh lap thung ani pasal tha tunge i hming ni ve min hril thuai lo chuan mal som na idong don mi alovania atia zatin manga po anui hok mai chuta anui lai chu top chatin a hriat theia china alanui chuak ngai mi lo ti hra chuakin sai reng pui chu amel tangoi ngoi mai sai reng pui chuan zatin manga po mel chuang lo chuan mal som na idong don mi alo ani kha aron tile chuta ero zatin manga po sai reng pui mi zapoi soi lo lutuk chuan a hne thlunga nganiang akhivar vara amale ama po chu ain oi lo zok hial mai sai reng pui a mu masak ber khan mel tha ati ema athlek zui wangani kha adu to sa te reng nen azia a han bel chiang le ngata adu na chu azual tu tul hiani ber mai chuta zatin manga chuan kaming chu an ngoi tata thudi ka soi chuan sai reng pui chuan a huat pha a hlau si kaming chu zakhan ka pakani e idu du danin min ko theyang atia sai reng pui chuan zatin manga mita tak aron melin kadu dana ka ko che remiti mo atia zatin manga po chutia sai reng puin amita tak aron melta ka chuan amita larson rang chiang kher mai ama po chu maka inti hle a athin phu tela chu asudup dupa om dan chu hriat thiam harati hle mai chu zan chural theilo mai sela atiril ru hle bo sai reng pui chuan ani le pasal tha kati mayang che katan chuan nang tluka pasal tha ni tling hi an om chuang lovang om lo la chuan kathi dai to om sia atia zatin manga thung chuan ani sai engwangin nge khang tlangwal te khan khatia an ti che an ru chuak che ti na emni atia sai reng pui chuan a u nu pui rem ruat na vek ani thu le an kho tlangwal te po athu mu ati an ni thu a hril le a chuta ero zatin manga mit meng adang le tazar mai thin rim na chuan alu amup mupa avai bel don po chu ase ke rap mai sai reng pui chuan soi chun zom le in lu sei rama min hruai kir ta che kan kholama chuan ka kir le ngam to lovang mual phenga ka pate a oma ane na min hruai the ni chuan kalom ngotang atia zatin manga chuan lu sei rama tun din huna chuan kal ati chi don em ni lu sei ho nen hian buaina kan nei deuh renga tun lai tak phe chu aral muang lutuk lo hun tha kan hak zet don em ni tin sai reng pui chu mel zawa sai reng pui thung chuan kalna tur dang ka nei to lo poilo ka hra thiam lutuk che keima in ka kal mayang ka hlau ve hleinem ti in mut tum chuan mei che kianga chuan a in siam rema
zatin manga chuan sai ka ruai thleng nge yang che chu pasal tha thu ti amani e him takin ka thlen nge yang che atia ama mayalu sei ram lu chu a hu phur ve tho mai tuna la fan ai khorun tumin fun puyan erme ka aparem tilo chung aram chuak luya an tlang valtela nun chan zirin hun an mang me kanisia chuti lai kara lusei rama engma soilo valo zukkal chu angai tu ave na sa hle tho mai ni ma sela sai kianga a om miau maya engdang ma angai tu thailo hi ani ber mai heti mek lai hian sai ngura te po kal zelin kolbem ram chung po an luta zana ni a chol vakalan ni boknen an chaw tlang to hle a tuk chuan po barlo an ni boknen an tram to hle ani sang chuan a chuan ram ar pakhat aman hlau maya chule an fai sa chu siam zungin chuan vora chuan in thlafung deuh takin atum bulak chu aron porvezal zala meya chuan rang fahranin athuk thol bok chonglian a chuana in thlafung du mata che sola kan thlan ro ka po in engma nei bik lo so ti ina ko muwa sai ngura chuan tak zet mo ti pain an pia dewa alo thu ruk sakhi patuai chu a ko mu zawa chuta le an rita hak mai chuan vora chuan a mai chuan ti le atum bu thuk thol chu la chuak lokin min ti zak le mai lo lo cheila ka thang moi ve deuh tur ti pain an chia alo zui mol mai chonglian ale sang chuan kil khata an lo nui ru char sai ka pa ero angai tu na abuai hle ti po a riat thei chonglian a chuan thlan rok engtik lai khan nge sakhi lo ka man kan om ho renge motia ti ina han zota sai ngura thung chuan amak khop khuanu hian min an san bik lo ani hi nu ka do lai khan kan sak dewa thom ka ria ka han bi chiang chu sakhi patuai lo ni rengin feya ka kho nuwa karon po pheita ni kha in ti tui ema in shelo mai ani kha ti in anui deuh suna chuan vora thin rim ala re mai theilo chuta ding luain atumbu bok chu hau tran le ta sang chuan a pek chuan suilung mo lutuk da mai te ti naron hau le chuan vora thin ur bok si ti ngai na rewak to lo chuan mai tak hian tumbu hi kai le to ngai lovang ti pa in me ya bok chuan a thuk thol le a voi pal ta hlau mai mei voi khumani boka a ko ruak bok nen bo ruak chia a pe chuak na sabik nge ni don ni a voi na zo na mong chu a al ta pup mai sang chuan a chuan suilung mol pa ti le chuan vora mong ben aruala sai ka pa meu po nap tol zokin anui chuak hok mai renga sakhi chu buai pui zui zungin an tram tlang to boka dul mulkhat phuara an bar nuwa vai bel zuk te siam lein an dul chu an zu tan zut mai chuan vora chuan ti hi chuan thamuang takin kathi thei tawng ril drama thi hi kathil re berani ti in van sang lam chu athlir chowa kuwa thiang ang reng arsi te po chu lo petua rin chuan vora bok chuan khila sang chuan rian tela zuk ni rengin min lo bi thak le kur to khi chon pui mel po imutel le hil to lo mo ti na vathek zau sang chuan la lo muzal arin van sang taka arsi in pharduai te chulo thlirin si ar leng ma khian ko pan choye ke ro sang mual zo inge ti in larua tham lo chu ama riat to kin asale to sai ngura le sai ka pa ero kil khata lo ti dunin sai ngura chuan kau kan se mi kha atirin kalo ngai tu chiang mi alova engtik lain nge alo tong thei thil mak tak chuan nge mai atia sai ka pa po chuan ni e ama khom mai kan kianga khan thlasik tum nga zeta kho samana kan en kol kan duat ron ania ama kan mu huna kan la zo don nia atia sai ngura thung chuan min re to lo ti a chianga
mual phenga khan eng chen nge a kho sakti kan hrelo na in poi tong chi a thiam mai thei tuna la nula ti a chiar ani chho to mai don atan hian kan kianga kho sakhi ala buai thlak deuh mai thei bok tuna ero kan hruai kir le phot angai ti hi apoi mo ber lai chu ani atia sai ka pa po chuan ni e chu chu kan ngai tu tur dik tak chu ani nak tu ka tang chuan hnu kan chui te po angai to in karing kan hnu ero kan thup viawa min ron chui le thei chuan karing lo kol bem ram chung an ron chui ma saber chuan karing tho mai chuti rualin tun thut thuta chuan min ron chui kherin arin om lo an lal le khon bol te zong zong an va in kan that vekania chumi hnuwa an tlangwal enge moza kan that le a hun reilo te chungin kan that nem man hle ani kha kho chung thom chu angai nom faran lo te ang chu ti na nui suk suka sai ngu ra chuan ni e kho chung thom chu ngai nom takani lovang kan du reng wanga kho sa po kan ni bik lo kha kan pasal thala kan kutzala nge athi tamai sia nuam chu ti bik chi alo mai la kan ti nge angai miau si eng po chu ni sela tlangwal som bor velin chemi chu an hruai ani mela achunga eng a thleng lo tura anga yang voilam khan nu ka chui ru zau zau to a kan kalna lam hi adik nge chuan karing chuti rualin ni ni emo ni khat chuan ke ni ai nan ma mai thei nak tu ka tang chuan man mo le zualin kan kalangai do na ni kol bem khuwa hi lu lo ram ka du kan lu tani zongin kan in thunun thailo palanga kan cha chiam mayang ti po a hlau omani ila thei hil bik chuan karing lo pasal tha chal thanga le pasal tha vom tu ka te hnung lama tanga kap tu phun thanga le pau zavunga te le na wang khuwa ani a ruam man na thazok tel lova lu chil ngut mai hi kala du chi alovani atia sai ka pa po chuan ni e chuti rualin kan far nu tel lo chuan kei ka kir le to lovang ani ni kan ni to anga ti ni a ka far nu hi ahim nge ani ti ka hriat ma chuan thamuang in kom don lo kanu le pa te la hian manglama min zui renga upa ber kani anga kamo phuruna nangni ho hi kangai tha thelo chewani atia thil engemo an soile nuwa muzui main sang chuana ero zana rei tula alunga leng tul hiani ber mai larua tham lo chi sang sa in atui hle mai lunglen na chuan zem chia in zingkara tanga thatha mi lova hun mang an ni kher bok nen amu hil zui ve tamai boka ma taka tho chuak le in an sare po alo fip deuh tang to a ma deuh taka tu thuan bar zui molin zan lamang em chuan an bar tam tu lo kong thui tak zo tu ran la neya chuwa chapa mel maram chunga lut tur an ni a phim khurangai bok nen ma deuh taka intifelin chulai mun po chu an chua san le ta ani an kal zela nu po an bi uluk to hle an van ne siamin ramlama kolbem nun sansir muturan om talo an kallama khan tlangwal pani an thatani kha kolbem pasal tha phun thanga khan anau te zinga mi an kim lo ti ashiatin an zong na sa hle a kham nuaya an ruang lo le treng po chu ni ni tha zet an zon nuwa an mu chuakani kholama kir vekin khotual mimir po an ral muang lo hle mai tu te kun nu nge ni ang ti chu an in zo na lian berani kol bem lal tin khara chuan fan ai ho bok an ni chu aringa fan ai ho run po chu aman mo to hle mai an pasal thafa pa an rin rol berla apa thu oi lovin aram chuak dai mai si ani na taka chuan zatin manga kir le hun chu an nga khi ani deuh bera chumi nuwa bom zo lama lam kal tirin fan ai ho chu run an tumani sai ngura te chuan tlangwal som borvel in thendar te hnu po chu an hu thuaya chui zui zelin sai reng pui pong sual an tum na mun po chu an thleng tamai renga tlangwal ruang lo le reng te po chu an hu thuai bok me chepuan them then khat ni ngai tur po chu an huwa
chuta ero an man mo ta hle mai tlangwal ron kir le tenen khan an kongzo ain ang lo hlava tu zo nge van nei ti po hriat ani lo saingur chuan chui thui zelin mei che nu ti hai rual lo le mi pa nu chu mu thua in a chui zui zela zanan rian ani nge tur puk lian lutuk lo po chu a chui thleng ta khuain a thim nan miau to awangin chulai hmuna chuan zan ria mai an tum ta tin tlai lama khan ruwa asur du hle a han kal chun zom na chi ni khan an hreto lo ve bokani puka zan an riale nuwa an mu ero ruwa tuin alo tlak nan to awangin chuya har hle mai ni ma sala beidong du lova an chuita ngan nuwa an hu chui lai nge mai chu chui fu le in man mo the ni bok si lo tin an hu chui lai chuan kol bem kholam a zo ta hau si lo enge thlengang ti chu zo na lian takani makpon tiang reng hle a an chui sual ta emoti in trum thum lai chu ati ra tangin an chui thale nge a chuta ero an siang ta an hu chui chuan lu sei ram lam a ko kani tian hre thiam ta hunan khoral rei dewa wang chuan an man mo ang reng hle to ruala chu alat la duang reng hle ni ma sela an kal zela an hu zor vek to ruwa tu etlak tam dewa wangin an kal chak theilo karlo vani liamin zan hun aron in her chuak le ta sakhirep then khat chu thuk tholin zanria po an bar zui maya zanria bar khamlama ero mei che kilin an thubial de ulai hloma saingura chuan hei kan hu chui me khian lu sei ram lama kok miu mai sia kan chui sualin ka hello mi pani nu kha uluk taka ka en khan mei chia le mi panu nge ni in ka sia chuti rualin eng wanga lu sei ram lam panakal nge an ni ti hi hriat thiam har tak chuani kan che mi hian mi fel tak tongin ani chuan lu sei ram lam apan puita po ani thei chuti rualin nom chen na na mangin a hruai kual vel mai po ani thei tho ruwa atam riau maya naktuk lama phei chuan nu chuya har zual deuh mai thei ni kha tha zetin min makhal ti po achianga ruwa tuila atam na samai si eng po ni sela kan chui zui zel photang nang ni enge in ngai tam ni vele ti ina han zota sai ka pa chuan lu seiram chunga kan in chui lut theya chuti rualin mel maram chunga po kan in chui lut thei thobo kan fim khurangai hle to do na ni atia sang chuan a chuan kei kan nu chui hi chik taka ka bi fia khan in ti luina emo a om lova sai hi thamuang takina kalani ti achiang view chuan ka sia ani lo ve thei tho boka ti na ngoi zui daya chuan vora chuan sapui eng ilo tong pal thei kan ni a fim khurle zual kan nga in ka sia voin lama khan sapui nu ka mutlatani zanin po hi beng kan chit deuh chu angai mai thei atia chonglian a po chuan ni e adikani kha sapui nu kha karin ai daina tharle ngala kan fim khur chu angai hle mai tin kolbem kho chunga kan la oma nun chanzir tu emo po kan la tong le lo fang ti po hriat ani lo fim khur taka nu kan chui hi angai don ani mel ati ve bok saingur chuan adik viu mai em kan tilo tura nga yang man mo lutuk lo devin le beng chirenga kan chui le photangai don ani hi atia sulai puk lian faran lova chuan an muhil ta hloma chunzom le zel tur